khovelin do pui pani na zawa ram sang sang po nun phung pa nga in nan nung chole tran deuh vek to a indo pui wanga ram economy tla chatak tak te po a tha chole ta viau boka sum don na po in ngai awa chole tran ta viau bok heng ram zinga hian Australia potel kan ti thei me indo pui pani na khan Australian sipai sing thum vel thi anga record ania sipai sing rukle sa nga vel liam anga record ani bok kan soita kang khan indo pui pani na zo nu khan khovel ral muang le to a khovel ram sang sang ten malam man pana nun phum pa ngai an zo a sum don na po pa ngai chole tran ta a Australia po ram nuam tak ani chole tran to me heti Australia ram po mason na lampana kal chom mop lai hian anram history athil la thleng ngai mi lo anram pum pui ngor ning dot khopathil rap thak tun malaman la ton ngai reng reng lo thil su Australia ram hian tong tatlat mai kumsang ka zakwa somruk ania July tha ani nge a hemi thai hian Australia rama mun pakhat C4 tanti huna chuan no pang ho buk lem sa in anin fiam lai laya hian in fiam nam hun hi mun ruak mi nan tlo po lutuk lo nam hun ani nge a hetia hlim takan in fiam lai hian an zinga no pang thren khat chuan nim buk tak nuaya puan lo let reng chuan muta hlol maya chutia puan lo let taringot chu an hlau deuang reng hlem maya hewang hian tu manan khoi zui ta lem lo bok hetia hlim takan in fiam zo nu hian an hoa an hon nu hian an zinga no pang pakhat chuan an thil mu chu pa hne na choi lai na hril ta apa po chuan chung lai hmuna puan lom ngot chu makatiang rang hle a enge motak ani aring ru ve hle tho boka zandrian ei kham zo chuan an thenom pa somin tlailama an fa ten an in fiam na hmuna an thil mu chu ven thli thlai tu chuan an vakal ta a hmun an vathlen chuan a thim hle to a me nan ken chuan an fa te thil mu na lai ni oman rin chun han chun kuala rei chun kuala ngai lo anu loka chuan tlailama an fa te thil mu ngei chuan va mu ve ta a ti chuan chu puan chun han keu dek deka an rin lo takin a chunga chuan mi pano pang ruang an muta hlol mai he mi pano pang hi a kut phuar sak ani ba ka a ke po phuar sak alo ni nge a an pani maya an ruang mu chu boi pui than hriat lo wangin an tlan howang fanga ti chuan police an hriat tir ta nga la police te porang takin an ron thleng zuya uluk taka ruang chun han en dik chuan mi pano pang kumrian mi Graham Thorne an ti chu ani ti an fin fiat heita ani Graham hi Basil le Friday te fa pani na an fa panei chun liaw ania an chunga thil thleng hi anu le pa ten an tuar thiam lo hle a mihring tan tor thiam zo rual ani lo renga arwang an chartak Graham hi December ni som pariat sangka zakwa somnga pakhata piang ania no pang fel tak tong du ve tak thian ngai na tak nu le pa te tilim thei tak ania an fa panei chun alo ni bok nen anu le pa po hian an duat bi ke moti mai thei ani hetiang thil rap thlak takan chunga thleng tamai hi anu le pa a chung le khat te ba ka Australia rampum abarak haya a hria piang te thina thong ani ber a thi dan kan lu chil tak tak ma in an chung ko chan chin hitle ma zong han soi masari phot teang indo pui pani na hun lai vel khania arei tawang wang viau mai heti hun lai hian mi pani Basil le Friday te chuan in tong nol maya indo pui kara in tong ma ni se anin mangai na ne pha chuang hau lo indo pui ten han zo fel mek chuan Basil le Friday te po chung ko din tumin in nei zaian rel dun ta ti chuan an tumang ngei chuan thi thlengari nom dun turin thuan tiam fel ta nu ber Friday hi New South Wales apiang ania Queensland a enkol Zealand ani thung he hmuna hian indo pui pani lai khan Japanese prisoner war camp om thina he ke ma hian pasal Basil hi an ho tu ten an posa heta tonga in mel hriat chhotran ta indo pui pani na zo nuai nei zui ta khan ni anin nei nu hian Sydney khopuya pemin he hmuna hian anin beng bel trana Basil hian apa sum don na puin khopui hrong hrong a ajin kwal na sa hlea atlang puin in rin ni ai mo pathian ni ai mo ajin chuaka ninga ni zana ron hole thuin kumsang ka zakwa somli le pariat khan an fama saper
Meisia Serali an nea Basil le Fredai te po an lom ngei mai ma se an lom nei ro afam kim talo deu an fam ma saber hi pian phung rual ban lo kan tiang chi hin hilau maya ma se heti chung hian Basil le Fredai te chuan thei top chuan an kola an ha pha deuh ti mai lo chu vina an nei lem lo thung hetian buai nak chung hian kum sang kan zakua somnga pakhat alo her chuaka hemi kum December ni som pariat khan Basil te nu pa hian an fa pani na mi pan nei ve ta an fa pa minga hian Grand Frederick an sa fa pan han nei ve ta mai chu Basil polom lea ti chuan hun alo liam ve le hreta kum sang kan zakua somnga le pasari khan Basil te nu pa hian fan duom tak Belinda tian ko tak chuan nei ve lea ti hian an chung kwa chu an fa pathum te nen panga an ni ve ta chung ko him tak an nia pa ber hi kan soita kan khan sumdong ani wangin azin chuak fowa nu ber Fredai hi an fa te an kol tu ber ti la kan soi sual om lo ve kum sang az kwa somruk alo her chuat chuan an fa te ber Belinda chu kum thum mi lo ni ve to a au gram po kum riat mi lai alo ni ve ta heti lai hian Basil te chung kwa hi 79 Atwood Street Bondaya mi in luain an khosa ve me ka Grandma po kumriat mi lai ani ve ta ka wangin anu hian an thenom khove nga ama chawa chua thian kom po phalsak ve to a Grandma point thian kom tura han chuwa vel chu nuama ti in puitling ve taria wa te po in ngai ve thuin Grandma kumriat ani kumchi hian New South Wales sarkar thunei tu te chuan Australia rama thillar takle khwalzin hip tu bertezinga pakhat Sydney Opera House sun satran ve mek boka antum dan chuan 7 million pounds senga kumli chunga zo manan tuma he hun lai hian Australia hian pound an lamanga ma sen tumangot chulo ni silawa kum som pali chung te meu an sata zoka asak man po 100 million pound ani taloi mai anrin aya hau takta ka wangin tlom ngai sum tho thei tur mi hausan han zong zeta ma sen hlotling te chiam silo hei wang hian thunei tu te chuan sum tuak dan tur an dap ta a ti chuan lottery siamin sum pe pun dan tur an ngai tu atlang ta a Opera House lottery chu han siam tange ya anti fu ta phian mai mi van nei ta loman tu thatok takan buat sei boka he lottery le tu po hian tam thrin hle kum sang ka zakwa somruk khan Basil le nu pui Fredai te po in van nei in ring rutak ringam che silovin Opera House lottery hin leive ta a Basil te nu pa hian tun ma deuh poin lottery chun lo lei fo to a ma se heng lottery an lei thrin te hi man tlom tak alom man po tam lem lo tak ani thruina aman te pon lo man ve fo to thruin tun chuman lottery lei hi chu man po to hreta alom man po tam tak hausak loi na tham ani alom man atam tham boka Basil te nu pa poin manan chaka ma sen be sei ron ti sang tuk ran lo hetia manin be sei si be sei ngam nu tuk lawan om lai hian pa ber Basil chuan phone call dong tlat mai phone ron ria phone ron betu chuan lottery a lom man don thu ron fril tan nola Basil chuan oi deu ro oi chi ngam box si lo lom box si loman ka dong tak takamo a han ti le ngot thuina aron betu chuan a ticket number chumuang changin a han chiar chhuwa saka a ticket number nge aloni ti a hriat chuan Basil point loman adong ngei ti a pom het ve theita loman adong ti an hril lai hian Basil hi an hathona hmuna oma alom nu tuk chuan na po thok thalei theilawa aron lom pui tu te po a chang nei theilo alom man don hi 100,000 pound nia tunlai poisa lutna chu chuan 300 million Australian dollar lai ani pha tam tham hem tak ani tuna chuan Basil hi pa house tak ani ve ta reng mai khang hun lai khan tunlai khovelangin privacy ngai poimo te chiam lawa mi phone number emo an chen nei ni hria du point olsam takin anin hril mai zela Basil te chanchin po hi chanchin busang sanga an trial na sa hlea loman sum thanem tak adon thu an chua ba ka a chen na hun nen laman zial lan tel saka Australia rampuma Basil chu hrelon om talo kan ti theo me a mel an thria a chen na hun nen laman hrefai ta vek bok lompuye em tu tam takan oma
ale lama sum I tu pon lo ve boka pa ber Brazil van nei na chu afa pani chuntan van duaina ni don ta chanchin bumi tam takin an len chila an koma thlan lak saka asum don zong zong te chu engatan nge manatum ti te chuan zona zo tampo la ni ome Brazil te chung kwa hian sum tam tak dong in house hle to ma se an nun dan phung an thlak te chiam chuang lo thunga an ti dan pa nga in Brazil hian apa sum don na puin ni tin na thokin a chuaka chutiang bokin anupui Friday point ati thin dan pa nga in lama an fa te lo en kol chun zom ve mek boka an fa pa grammar point ni tin school kal chun zoma an ni tin khosak dana danglam na em om chuang lo lomanan dona thunga thakhat na ron her chuaka July ni sarinia hemini hian ni dang ang bokin pa ber Brazil chuan ha thona hmuna kala nu ber Friday chuan an fa pa school kal tu chu siam sok soka afa pa chu school kal turin a chuak ta grammar train te hian chungten motora school thleng an thla thina wangin an rualin a kal ve mai thwina hemini po hian a thian te lo nga ni tin na hmun pan chuan a maina chuak nak naka atlang puin grammar hian a thian te hi anin nga na hmuna alo thlen khala alo ngak thwin ma se hemini hian a thian te chuan anin nga na thwin hmuna an thlen khala grammar alo ngak lo chu makan tiang reng hle mai chung kolama har san na enge mo anenga aron tlai fret ani ringin anan ngak dewa ma se grammar mel mu turom ta chuang lo grammar thian pa nu Phyllis chuan grammar chu dor chunga te om ringin afapa chu en turin han tira dor chunga po chuan grammar chu mu turom ta chuang lo dor ngak tu pon han zota a mel mu lo thu alo hril ve boxi hetiang thil ani ta ka wangin grammar thian pa nu Phyllis chuan grammar chu man mo dewanga ke in a local son tamai ani aringa hei wang hian rang takin school lama afa te hruain motor chuan atlan puita a school an vathlen chuan thunei tu te hna grammar mu lawa han zota school no pangan tam si school thunei tu te chuan a zona chun chang mai thei bik lawa reilo te lo ngak lok turin an thil thunga ti chuan minute som zeta nga nu chuan school thunei tu te chuan grammar chu absent thun thil ta ti chuan Phyllis chuan skula fa te da nu chuan grammar chanchin hrechiang turin anin lama pan tawang fanga anin avathlen chuan grammar nu Friday chuan a fapa chu school kal turin a chuak ngei thualo hril box si Friday le Phyllis tiril ru boy tamap mai khoya nge grammar chu om ta kang school kal turin a chuaka school a mu turom box si lo a chanchin hria anom tamia lo mai grammar no Friday ril ru boy tak zet ta rang takin police a phone an chanchin tlang pui han hril zum sunga ti chuan police te po rang takin an ron thlenga police ten chiang zo ka thun zo fia mek lai chuan phone a ron ritaral rala Friday chuan a han changa aron betu chuan Brazil no pui ni mo aron tia aron betu hi aw phoya tang chuan European lammi ani ti a chiang view boka Friday chuan Brazil no pui ani thu a hrila ti chuan aron betu chuan an pa Brazil a biak du thu han soi le a Friday chuan engwanga bedu nge ani thu han zo chuan aron betu chuan an fapa chu bulam thu aron filta he thu hriat chi hian Friday chu lau thong zual ema tong po tong chun zom hlei thei to lawa phone chu police local zingan ho tu pa berne na chuan a petangota ti chuan police chuan phone chu la a han be chun zom ta a phone aron betu hian Mr. Brazil iniem aron tia police chuan lem chan ngai ti hrein o ni e enge ni ta ti na changa ti chuan aron betu chuan ifapa ka kol me ka ifapa hinung dama mu idu chuan voin tlai dar ngarik ma in pound sing hi le sanga min pe ka nga yang aron ti tamaya phone lo dong tu police chuan chutiang za chumeng tin nge pek tu chikana yang ti na chang ve le a aron betu chuan tlai dar ngarik ma in hunin langa lowin buat sai ula nakina karong kol leng chonga poisa in pek dan tur karon thilang cheu ka soyanga poisa min pelawani chuan in fa padu lai hi ka thatang aron ti ta a phone chu da zui ta nga la chutian in biak zo chuan police chuan Friday hne na chuan in fa pa hian kidnap ani hi tuai mo hanrin hlel mai tur te nem ti na zota Friday chuan lottery an man nu khan mi tam tak chuan sum an deal thu te soin
ma se hetiang em chuan an chungan se duarin lo thu te soin hanrin hlel tur pakhat ma nei lo thu in a changa rin hlel han bo zui turam bok si lo chu police tan po malak tan na tur hriat thiam har hle mai tlaidar ngari ma asuman pek lo chuan gramathan tum bok si ti chuan police chuan gramazon na chun tran ta chot maya khopui mun frong fronga in sem darin motor ti dingin thuan zot fi zela a then mi na telu tin thuan zot fi boka police train khat ero phone call rong kal le hun nga kin gramate na chuan anom ni leng boka hetiang reng renga mi bon zon na sathi Australia ram history ala thleng ngai lo an mi kom le zo piang te chuan grama om na chinemo an mu thu soi thei reng reng anom si lo hethil raplak tak thlen lai hian bazil chu azin bo lai alo ni bok nen ani pon chung ko chunga thil thleng riat ve le aron thlok ho nga la ani point an chunga hetiang taka chedu tur hanrin hlel tu reng reng a hrebik lo dar nga ria phone call arong kal thei lo bazil chuan phone call chu rong kal thuai thuai se aduang zat zat poisa chu pe ka afa pa chu dam taka mu le du ema ma sen be se angin phone call chu rong kal thei ta reng reng lo thung nu ber fredai phe chuan om ngai na hre to lo a chaw to le a zana phe chuan doctor ang ko hiala doctor ina chiu mut ngai khopin nom zandar ko pela an nga lel em phone call chu rong kal ta nge ya police chuan bazela lem changin phone chu bazela angin han chang le a rei tak biaka a betu hi om na chin chui chuan tuma ma se rom betu hian poisa chu bek pathuma lo da ro ti zong a soya phone chu da le tamaya biak reina hunom lo em wangin aron betu om na chin hi chui chuwa man ani si lo aron betu la hian poisa da na tur mun a soi chiang chuang box si lo a ril hai thlak le mai police chuan an theyang angin an bo zui zela mi puya tam theyang beran ko ma grammar thalak ten mu boka new san chuai boka ma se ti chung hian tu man grammar mu thu soi thein om chuang si lo atu khwa lo wara grammar bo tu te la chuan poisa da na mun tur an la ron hril ta box si lo grammar pa bazila phei chuwa tot upup to a ron kol vat se an duai tam poisa pek hial adu to zoka heti lai hian Sydney khopui police te point Sydney khopui huam chung zong chu dap chuwa vekan tuma mi pui te po anin le a che vel lo zong kwal turin an ngen hlom boka airport thu nei tu te po thlo na manga thlok suak tu zong uluk taka lo thli thlai turin an thrila longlama thu nei tu te po chu tiang bok chun an thril boka a thei gram zong turin an suak khom boka a khopum buain an buai ani berome hetiang reng renga mi bo zong tura mi puyan chu khom tam hi Australia rama ala thleng ngai lo hemini hian pa ber bazila chuan mi pui mu thei turin TV kal tlangin thu a soi nge a athu soi lai po a soi zol hei thei lo Is there any appeal you'd like to make to... Well, all I can say is that the person that's got him, if he's a father and got children of his own, well, for God's sake, send him back in one piece. I can't. All right, gentlemen, if I could do the last things. chin friat lawa grama boni kha July ni sarinia ninga ni nge a July ni riat lai lama Sydney khopui marchak lama grammar school le khabuken na twin school case an ti chu char ani tanol mai grammar ming po kilsir khata alo chuang kala grammar school case nge ni ti hairual ani lo hemini vek hian Penan Hills an ti muna petrol station pakhat nei tu chuan an petrol station a car pakhat chu petrol thun turin alo kala car chunga chuan mi papani le meche pakhat an thua an bula hian an mi bozon me gram ani om tak a thutel thu police anon thril boka a motor number lo chin chia man hlawa police an chui chian chuan he motor hi motor dang number alo ni boxi July ni som pakhat alo her chuak le a hemini hian grammar school lukhum chu charani vele ta thunei tu te chuan grammar chu nungdama chan chuak nge an du wangin grammar om la chin thria emo nungdama an hnen ron hruai thleng thei tu hna pound sanga an tiam taloi mai hei mai hilani lo chanchin bulian zual pani te chuan grammar chu nungdama zon mu nge en du ema wangin heng chanchin bu pani tangrual hian pound sing khat sanga lai an lo tiam ve boka
hetiang reng atam hi voin thlengin Australia rama khuan mi bozon mu anni theina nan la tiam le lo ma se tiang zat tam lo manan tiam hnuwa po Graham chu zon mu alani ta chuang reng si lo abo tonga ka ruk aliam hnuwa school case an charna hmuna tonga kem khat le chan ve hla Graham ruang hian zong muta damdoilama mi thiam ten an dik hnuwa Graham hian alua hliam na taka tuara aluru khi khopin athatu hian alua a khoi tia chiang ta viau mai no pangkum riat mi lek heti khopana sa soisa tilhum du tu hi Australian mi puite chuan zon chua vat an du hlea ma se chu ti mai zon chual sam chu ni si lo ruangan zon chua nu hian police te chuan poi khoi tu hi na sale zualin an zon chun zum zela thuthar pon fiat belveta zel bok Grandma bong ma khan anin bulvela hian European mi Carpol 1955 Ford Country nan mu thin thu chu mi then khatin an soita he car hin han chui zui ta chara ti chuan a topa chuan police te chuan he car nei tu hi tume ani an chui chuak theita car nei tu hi Hungary ramatonga Australia ron pem lut Stephen Bradley ania ma sian fria chuame chuan Stephen Bradley le chung te hian an chen nein hi July ni sari khan an lo chua sana vengdanga in loin lo om ren rona ti chuan September ni somni Paruk Khan London khopui lama an chung kuain an pem tian phele ta ramdanga pem dei ma se Australian police te hian top san mai an tum lo thei top chuin an bei zela Bradley chu Australia rama hruai leta aphu tok hrem na pengei turin an bei chun zom ta zela thei top chuan bei hnuwa Sydney police ho tu pani Brian le Jack te chu London an thlok chho ta fanga ti chuan ti fel ngai zong ti fel hnu November ni som pariata Bradley chu Australia raman ron hruai hota ti chuan Bradley point Graham chu ma tha nge ani thua puang veta Bradley thu boy hi March ni somni sangka jakwa somruk pakhat khan Sydney Central Criminal Court a ngai to ni ta court in Tarlan dan chuan Bradley hi Budapest sa March ni som panga sangka jakwa somni le Paruk Khan a pianga Indo pui panina khan sipaya tangin Indo pui atel ve nge Indo pui zo nu sangka jakwa somnga khan Australia ron pem lutin Melbourne ko puya ain beng bela heti lai hian anu pui masaber nen anin thren to nge kum sangka jakwa somnga pani khan anu pui pani na Marie nen fa pakhat an nei mana anu pui pani na hi kum sangka jakwa somnga panga khan car accident a thia athi dan po hian rinhal a hlo man viau ani ome ti chuan kum sangka jakwa somnga paruka anu pui pathum na Magnai ne nei nei le fa pani nei nuanin thren le fan nei ve du to wang hian a fa te chom na tu sum tam zo ka lo mo ta na rang thok kuala ti chuan a to pa ol sam zo ka sum tam tak lak lu dana ngai tu ta bazila te chung kwa in lottery a sum tam takan dong tia hriat khan an fa pa chu ruk bowa sum tam tak manga tlan chhuat tir tumin ma la ta atumang nge in bazila fa pa Graham chu ro bowa ma se tumang ngotin thila kal tuang ta si lo ama soidan chuan Graham hi tha tumpo ni bik ran lo ma se motor hnung bungrodana hmuna akhar nan chu lo tho thei lawa alo thi zui ta ni ome ko chuan Bradley hi thiam lo chan tir ta nge ya New South Wales a mi thattu te hrem nan na ber hreom takadam chunga lung in tang turin achung thuan rel sakta ani lung in a khung ani hnu hian anupui a thlen tak chuan chiang zokin a thlen fela a faten in Europe laman hosan le ta ti chuan October ni ruk sangka jakwa somruk le pariat khan Bradley hi lung in chunga tennis a khel lain lung phu cholin a thizui ta nge Graham nu le pa Bazila le Fredai te po anom na pa nga ya tonga in sonin Rose Bay an ti hmunan pema December sangka jakwa somsari le pariat khan Bazila hi thia annu Fredai po kum samriat le paruk mi ni in kum sangka jakwa som pani khan a thi vele tabok hetiang case Australia rama case masaberania tun mai in ru bona te chu thleng ve zeu ma se sum manga in tlan chuak tura in ru bawang chi hi chu Graham hi masaber anita ani